Sam number zale Pathianin Tlangval mangang ṭawngṭaina Olalpa ka ṭawngṭaina hi ngai thala ka au thom hi inhen thleng ro se kamang annia kalaka hian I mai thup sula kalama hian ibeng rondola ka ko hun che chuan mi chang thuayang che kadam chung ni te hi mekhu angin azam rala karu te hi thing thunung angin asa a ka thinlung hi hlobet anga emhlumin a oma avuai zota choi po ka theihil si a karum thoma wangin karu te hi kati sa abet tlatani thaler tuiwalong ang kani a khoram chimbuk ang mai kalonita kameng renga chongjong inchunga ama chawa om ang kalonita mido tu te chuan ni le ngin misoi chachina kachunga kol te chuan keima anga om turin anchia anlo thin vuthi cho angin ka eya ka in tur chu mituinen kapol ta sia ilung nilo em le ithin ura wangin nangin milakanga mi paipo ta sia kadam chung ni te hi limral lam tung to ang ani a hlobet angin ka vuaita olalpa nangero chu kumkhua in I omanga nangma hriat rengna po chuan zong thlengin a ompokang I thowanga zayon tlang chu I khoyanga ani chu khongai a hun to si a ani hun ruat chu a thlengta I chi a hlo te chuan I lung te chu an ngaina in I vaivut po an khongai si a chu ti chuan nam tenin lalpa hming chu an tri anga leyalal zong te chuan I ro puina chu an tri pokang lalpa chuan zayon khuwa chu adin le ta si a aro puina in thuamin alangta a pachia te ṭawngṭaina chu angai saka an ṭawngṭaina chu a hmusit lo chu thang thar lo la om tur tan chuan ziak ani anga siama lo la om tur ngam chuan lalpa chu an fakang ani chuan a hmun thiang hlim sang taka tangin azuk ena lalpa chuan vana tangkhian leihi a hmua mitang rum chu ngai thlatur le thi tura ruat te chu phel turin lalpa rungbol tura mitin le ram tin aning khom huna miten lalpa hming chu zayon khuwa an hril theya afakna thu chu Jerusalem khuwa an hril theinan ani chuan konglaka hian katha ati thuma kadam chung hi ati toya o ka pathian ka wanglai nia te hian milabo suang che katia nanga kumte chu leilung om chung zongin a omang leilung ma chan chu ma sanga I phum to ani a van te po I kut chuakani chung te chu alabo ralanga nangero chu I om rengang ani chungjong zong te chu silfenangin ala hluyanga puanangin I thlakanga alo danglam to ang nangero chu I pangai fowa I kum te chuan ralni reng anei lovang I chia hlo te fa te chu an om renganga an thla te chu I ma a ti nge in an omang